Awle hmasa in Zanpa Rimtui channel atanga min lo thlirtu leh lo ngaithlatu zawng zawng te hmasa in chibai kan buk cheu a ni. Awle ramri chungchang lampang hi tunlai chu kan buaipui nasat ber pawh a ni a, chu lam chi in hawi leh dawn teh ang. India Today ina ah India Today India National News lar tak mai Mumbai chuan kan ram chhung leilung an rawn rap thleng ve ta a, kan ramri buai kal mekah thudik leh kimchang hre turin vawiinni khan a rawn thleng a, a lawmawm hle a ni. Report te hi reporter te hi Assam Police ten Mizoram chhung luh phal loin an lo dang a, sorkarin amaherawhchu ruahmanna siam sakin kan hmun lamah rawn lutin Aizawl khaw chhung an rawn thleng ta thei ta hlauh mai a ni a. Assam CM te hmaichhanah thu kan zawt tawh a, engvangin nge Mizoram lama kan zawh thei lohna chhan tur kan hre lo tiin a pau khauh takin luhlul an rawn chhuah ve a. Tiang chuan Mizoram leilung an rawn rap a, Mizoram tan chuan thu lawmawm tak a ni awm e. Tichuan inkal zel ila. Hetiang zawng hian i han ngaihtuah teh ang. Mi tu te emaw kan inchhungah rawn lutin kan bungrua te tichhiain, kan chhungte chungah kut thlakin, kan lam hawiin silai rawn hmet puakin, kan nunna derthawng takin min siam ta se, tunge hmanrua neih ang ang te nena lo bei let lovang. Tu pawhin kan bei let anga na takin kan warning bawk ang chu. Chutiang chiah chu ni Assam rawn chet dan hi. Chu chu kan MP hian na takin a warning mai a ni a, tih dan phung tur reng niin a ngaih theih. Kan MP Pu K Vanlalvena hian dan a bawh chhe lova, manna tur chhan a awm lo a ni tih kha kan sawi duh a. A mawhphurtu ber zawk chu Assam CM Himanta Biswa Sarma hi a mawhphurtu a kaikuang chu a ni. In ngaihtuah ho zel teh ang. Assam CM Himanta Biswa Sarma hi engkimah a bul tumtu chu a ni a, amah vangin Mizo te huan leh thlai tam tak a chhiat phah a, an thawhrimna lo thlawnin a awm phah a ni. A pawi hle mai, a tuartu tan chuan thil pawi tak leh rapthlak tak a ni. Tiang chuan Assam Police 200 rual ralthuam famkim nen Mizoram an rawn lut a, State Police te an inep a nih kha. Civil mi engmaw zatin hliam an tawrh phah a, state pahnih civil, state pahnih police te an inkah phah bawk a. Assam police paruk leh civil pakhatin nunna an chan phah kha nia, a pawi hle a ni. Kan MP thubuai awrh tir an tum phah bawk. Amaherawh chu heng zawng zawng a bul tumtu chu Assam CM ngei hi a ni a. An police te leh civil. Pakhat thihna mawhphurtu dik tak khi zawng chhuak dawn ila, a puh tur dik tak a kai kuang chu amah hi a ni. Amah hi tual thattu mother ngei chu niin kei chuan ka ngai a ni. An CM leh a thurualpui Assam official te hi man ngei ngei chi, thubuai rit tak awrh tir ngei chi ni a. Hei tunah hian chu thubuai chu keini Mizoram lam pawhin awrh tir in tiang chuan FIR te pawh kan theh lut chho hial a ni. Assam CM hi a mawhphurtu ber leh a kaikuang ber a nih vangin tual thattu a puh ngei tur niin kei chuan ka ngai a. Assam mite pawh hi an police thi ta te thihna chhan bul ber chu an CM a nih zia hi an la hriat chhoh zel pawh a rinawm a ni. Engvangin maw tih kha zawhna a ni thei awm e. A chhan chu police 200 rual Ralthuam famkima inthuam te kha rawn tir lo se, engvangin nge kan police te nen an inkah ngawt anga, an in ep ngawt ang? Kan miten Assam kut an tuar lovang a, state pahnih police te inkar silai a puak lovang. Chuvang chuan a mawhphurtu hi Himanta ngei hi a ni. An police paruk leh civil pakhat khan nunna An chan a ni a, chan lo turin an chan phah a, chu chu tu vangin nge kan tih chuan CM Himanta Biswa Sarma hi an police te tihlumtu ber nia a ngaih theih a, chuvang chuan tualthat case leh case dang awm thei ang zawng zawng eh state pahnih inkar kaihhnawih thilah awrh tir ngei tur nia eh ka ngai a, tiang chuan Tunah hian kan sorkar pawhin hma an la a, UAME lam te, MZP lam te engte pawhin hma an la a, a lawmawm hle mai. Tin, Mizote kan ṭanrual zia pawh kan tun ramri issue hian a rawn tarlang chiang hle in ka hria a. Mizote kan ṭanrualnaah hian a lawmawm a, tunah hian ṭanrual hun a ni a, inpuhmawh tur chuang kan awm lova, tiang chuan ṭangrual taka kan thawh chuan he indonaah hian hnehna kan chang ang. Hnehna chang turin tunah hian Pathian hnenah ṭawngṭaina nen te pawh Pathian te pawh kan auh zel hi pawimawh a, kan ṭawngṭaina hi thlawn lovang. Chuvang chuan i Mizote kan ṭanrual zel hi pawimawh a, kan ram Mizoram hi Pathianin hei lo hi ram min pe lova, a ram min pek chun kan ram enkawl leh humhim hi Mizo fatena kan tih tur a ni tih lai kha Zainanah hian kan han sawi theih ni sela a tha awm e. Zan parimtui lo ngaithlatu zawng zawng te. Inzavain duhsakna kan hlan cheu a, kan channel te min lo ngaihhlut sak a, min lo ngaihthlak sak zel tur cheuin kan sawm cheu a, inzavain hun hman nuam vek ule.